ngay thatu te chi bai fek ule tun tu ma hianin lalwat ki ma mountaineering instructor kanan veng aizola mi kabula hian thu a ani nen hian mizo chalai te le mountaineering sports ti thu kanon soi du do ni a mountaineering kan han ti hianin enge mizo dina kan sia dan tur tlang pui chuan tlang lo na ni deuh mem ni sia lutuk lo ve thei thawa me tlang lon han ti khanin mizo ina kan tlang lon tiang deuh thkin ni lo wa la chi dang le ai chi dang deuh tlang sang lo nang ve tlang lon ni satlia mai lo khan sang deuh lon ti deuh kher to me ang tro khatian chung chan te ha kan lo soi do na ni a ngai thatu ten uluk ta kamin lo ngai thla kan be se ya I amasa in I tuna khani ron soi lang deuh zoi to ke pung ka shelu tuk lawa mountaineering ti hi enge a omsia ni a engti ni kan shet fia thei dan tur khan min ha shit masala mountaineering hi hetai lo tong han soi tan BC hun lai po khan lo ti dei to nia hre tan nia Alps khuta sabrom lam pangan tlang a khwanin an nu ma vel to polo hu to ania I BC hun lai vel mi ha a lo rei to khop me chonin I mountaineering ti chonin games sport pakhatang hani ve me ya I football nen te khin tai lang football a khanin I le lampola bo pet goal kan tum ngar ngarang khani de umaya chonin le lampolina an lama pet goal tur min dang ang de hle khanin I mountaineering a chonin tlang sang achieve lon cho ha kan tumania ma che chu ta kan dang lam tak na chu I min lo dang tu te kha mishing ni to lo in nature I khi te vur te weather tiang chi ho kha kha kan dang lam na nia chu mountaineering ka sai fia thei dan chu ni do mai ani ta chu I kami borwa ka zir khan alon chwa thein alon chwa thei lo iti na ang ani de woni mo ta hari na har lo wa kan tumpui te kha mishing ni lo in I nature pathian thil siam ve thawani kan sia thiam dan tur chanin I ka Mount Everest lon chwa to David Job mangai te David Job mangai te tu nge me cha kha pin kha larin tluangi te khatiang ang ho ang khang te ti kham ho ti chin ang kha khatiang ho ti thin ang kha kan zir tir thin chu na ani ta chu ani le khatiang ang ti tur khanin I ma ni thei na pi alama khanin zirtir na impact ve angai di na mi enge zirtir na ti impact ve chin nia zirtir na ti hianin a course than yom institute hi om ve India rama hianin pali panga ve kan nei ve khang khan zuk training chua I zuk pasa zuk lon ve thei ani ani ta chu ani chanin I khami Mount Everest te poni se tlang sang tak tak te poni se I lon tur chuanin ingi mani ka theyang ti ngo ta ti ve chi ani lo ni mo train chua ngai ve pass ko ko ti ve nga ya ingi training na khanan zir tir tlang puyang ya training hi atlas ran hi om ve ya ama sabera chuanin basic mountaineering course an tia chon adota advanced mountaineering course an tia chon advanced mountaineering course A grade to pass chin hianin khami tlang Indian mi ani chuanin tlang lon IMF no yan tlang lon han deal ve thaya Everest te po chu niang chu Kanchenjunga te po tama khang kha A grade zu hu ve ngai ani ta chu ani le nang ma instructor ni a I hemi tlang lon anga chi tlang lon na chuan I tui ve him him mi khoi tlang ti ngi lon chwa ve to tlang lon hi kan nia man kan no pan de hlek lai middle school ka lu vel hian tlang lon ni sport climbing hi ka ti to sport climbing chu mountaineering a game pakhata khani me ya I bangin lon se gang chi kha Mizoram ayo te han gan zuk lon ve to bang a han chan chu ka ti tran le ni ta se eng lo wa hian tlang than hi chu nga paruk ve chu kalom ve to hing malin India ram ve ka ani le Mizoram manga hianin I tlang sang tak tak hi chu om tlang ram te ani boka han lon chwa cha om deuh na tur te hi om ve em initia em nang ma hian hei kan mizo ina kan thria sol deuh thin ani Mizoram tlang ram kan ti ta ani dik tho tlang ram ani lo chu ka ti mi ro ma se I kan thria thiam dan tu chuanin tlang mountain kan ti chin hi an lo thlia dana chuan fit sing ko chin chung lam he nia mizo hianin fit sing ko chin na sang tlang kan nei lawa kha ba khanin anti tak tak tur chuan mountaineering ti na tur tlang kan nei lo mizo chuan ani ta chu ani le instructor ti ni a I engting nge instructor ini chhaudan te po khang ai thla ka wa chak om ve nia
en lo chu ka soi ram ka te ka no pan lai do le ka tang hianin ka ti to chuanin I ka certificate nei ma sakber hi chu sang hi pali a hanin Mizoram State organ sport noya adventure wing an organize khanin monsoon race am pakhat na kha kan nia kilometer za som hi pali lai kan tla na ma ni bungro agin mutbu tenen chuanin chu min ho chong kan ti chhojela sang ni le pasari a khanin basic mountaineering course ka kala chuan basic mountaineering course a khanin zukti thave pa ngai khome best technical kha ka zukni the India ram puma chuanin chu min ho sang ni pariya ta advanced mountaineering chu ka kal le ya ta chuanin India ram puma silver medal ha kal le ya chuanin sang ni pakwa international alpine course ka zo le chu mi zo cheng pa ni che zo kan oma chuanin chu min hu chuanin NIM a khana ne NIM kami international alpine course ka NIM organize ania Nehru Institute of Mountaineering Uttarakhand chu takazuk om chu kan instructor senior pakhat khan instructor na ro ka deal ve ro khami tia kan deal kan principal khan kan nei gam phal a full to ha tia ma se ka deal lui ta ka cham chil lui ta de min la ve ta kham kha ni ani tak chu itum boru a chu ilot ling tangi nge ni chu tro ani le ni china khanin course ti shang shang khai soya advanced de I basic ti khai soya mountaineering course hi ati shang shang kha course shang shang kha indin ye ankal pui dana mizo chalai te tan po chak ve tak tak ten lo om theita khami te ta na olsam thei tur ang ber khan min han soi fia sak te mountaineer ne ka soi han course chi san san alar pa ngai kan ti thin pa ngai hi course pali oma chuanin kan soi to han basic mountaineering course ania chu chu ni somni pariat chung advanced mountaineering course a day saka chuanin chu mi zo chuanin advanced mountaineering course so hi chu zirna chu tailang BA zo ang ve hlingan nia BA kan zo not na ka han zong kwal the advanced mountaineering course kan zo chuanin tlang lon te po kan dir kwal the ka te han chuan chu mi hnuwa chuanin method of instructor course om le chuan chu mi hnuwa chuanin search and rescue course om le chuan ke kha chu ka jam ta international alpine course ka ti ta de ya chuan chu ta chuanin basic course kha ni som ni pariat chu wa khanin institution san te hianin an course conduct dan hi ainang lawa basic mountaineering course kha chu HMI Himalayan Mountaineering Institute Darjeeling a hon ka kala khuta kan ti dang kha chu atir malam pang ni som chung rock craft kan ti rock climbing te lunga wai thak te rappelling kan ti a wai chho a sui manga lo wai chho jumaring te kan ti a khang ho kha kan zera chuan chu mi hnuwa chuanin trekking period kha om le ta HMI Darjeeling a chuanin ni lingot kha kan trekking a ma ni bungro phurin ma ni ke ji som thum bel kan aking ka ria chuanin chumi kan trekking zo chum base camp kha kan thlenga base camp a khanin a weather ozir kan ti chu vur tlak tam lai ani chuanin snow tlak tam lai ni chuanin snowcraft kan ti ma sa snowcraft a chuanin vur hemi mizo chung vur kan ti vek meta sa prong chuan snow le ice hania snowcraft a chuanin khami vura snow a anchor shui wai dan te sui dan te kan zir le a chuan chu mizo a chuanin kan tle min tlang kan han chho sang le chu mizo ice craft kan ti le a ice craft a po han chu tiang te thau chu ice climbing te rappelling tiang chi ho kan ti le a chuan basic mountaineering course a chuan tlang hi kan da summit lawa height gain min nei pui thin ta kan height gain a chuan sir khat sang ruk vel ta kan kala chuanin kan kal leng advance a khanin advanced mountaineering course a chuan khatiang deuh thau khan kan tia atir a khanin rock craft kan tia rock climbing a te kha a technical deuh hlek tlem lon har a grading sang deuh hlek ang chi te kan tia chuan chu mi zo a trekking period om le trekking kha advance ha chuanin nili ni to ro khan ni thum kan trekking a kan kal chak deuh hlek ti na ni chu chuan chu mi zo snowcraft te kan ti ice craft te kan ti le a technique kha kan zir lai kha an up ve zel ta chuanin advanced mountaineering a chuanin mountaineering expedition ka lang deuh hlek hianin tlang kan launch chok ve thung to a chuanin
HMI Darjeeling a ka chon advance a khwanin free pi kan tia sing kha sang ko zat a sang hi ne ku khun lon deuh thin ber ne ke ni bo ka kan lona chuan chu min huwa chuanin khami method of instructor kha chu instructor ni du tan chung kha chu ti tur ani mai a chuanin instructor ni tum lem lo chon angai to lo wa mi khami instructor course a chuanin class la ang chi deuh char char ha ni mai a zana presentation kan siama zinga kan thelu ta kan presentation siam ha chuna class kan la le thina kha khani chuan search and rescue course a khanin kan tong deuh char char search and rescue course a kha chuanin achan ve in achan ve khumwal kan ti chu hemi kan omna level ang china hian kan oma chuan abak ni som khaju high latitude atlang kan oma ahnuaya level ngai kan tia khanin mi chan chu dan san kha kan zirta mi chan chu dan kan zira khanin rock craft mi lunga lo tlata khama lo tlata se motor lo accident ta se disaster lo ompal ta se ti kha kan zirtir min zirtira chuanin high latitude kha chuanin tlang lon lo om se high latitude rescue an tia an tlang lon ina chet pa tlang lon in an thi ve phota an accident phota tamlu to kha hawan chan chu dan kha kan zu kha chu claim skill a sang de lega chuan international alpine course kan ti kha kha chuanin technical sang le de lega kan instructor ho bo kha sab de ve khan ne foreign train long kala sui tro te hin ne sai thiam bak po hi ete soi fi chi ni lo wa entir chi ni som ni pakhat chunga khan ni khat chu chau kha hai latitude ka nom lo wa bak ni som ni ka chu hai latitude ka nom to ka sui tro te hian mi ka min kan pot da ani le ni jing kha ni so ya bek ke ji som thum borvel te kha in han atta ni chan chu ni som ni chuang te in om ta in bek ka khanin in ma motor chang sang kha chu a om ngei ti kha chu chiang sa ma se in ma motor chi ti kha inge ni a chanin in ti nge in le in ti kha in ti ve chin training lai soi toi lang training lai chuanin kan ma mon han kan training lai kan boot kha chu ke te ka lo pate lo lek ta pate hian advantage si rong khawa ka te chuan ka phego po lo te ta number 7 bel ka bun ka normal a chuanin ice boot a chuanin number 8 9 don bun ka lo nga ya chuan ai lian zet ai number ne lian te lo nga ya chuanin ate na kha chu lo zanga kan training pui palian do ta ka chuan boot ru pa ke jinga te ne ke ni ka chu ke ji khat ve lek kha ne crampon te ai a hling te ne han chuan ei le in chu training lai chuanin institute khan min pe a ei le in takhi chu kan phur tel lo training lai chuan an ron pe chin cheu heta en lowa bazar tang rong kala nili ve rong kal ve ni chu kan ei tur ngot ani le tlang lon kan ei du sia tlang lon tam tak te po hianin inge khatya zan thum kar khan don ten cham khan hinge an ei chidang tia kalong ngai to mai kan thil soi mountaineering dan sai tur hi tam tu tlang lon tia khanin alpine course ka do ta alpine style lang alpine style a chuanin kan ei tur zong ke manin kan akngal vek ta chuanin nanin atra pui te bu fai pui te kan ei lo ta energy pack ang energy drinks te energy bar te ang chin no a gel te om ta ready to eat ang chi ho ne te ang kha kan ei ta alpine course alpine style a chuan India ram alpine style hi ti thei mang lo Himalayan expedition an te traditional expedition ten te chung a chuanin mi zo fai phe chuanin atra nge hi en do ro ti nge mi zo in bu nge hi an do ne hei kanin pura ni thum ni li don kha kan khuwa kan suk suka kan ni up chaw te kan up down me kan ti dau ngat thin ani ta chu outline vel ti chu kan she chang deu mai mai kha ka chu ani le ni china khanin I tlang lon tur khanin ingi dil ngai am ti khani soya ana song tanian alo lon thei reng lo ani mo mizo hi kan van ne ka ti dong e kan ril ru hi piang so ke ti dan sarkar hi kan bel ru tu ka sarkar poi bel tur han lo om thoi ko ka min sponsor thina ni mizoram state mizoram sarkar hnuai hianin
sport department adventure wing an oma song ho han tira kan pu te ve kan ne kan san te e min sponsor don chuan an sponsor kan be sei chuan in Mizoram an mani na adventure course ni som panga an contact a khanin over training a grade ho nga ya chuan A grade mu kha a ro po khanin selection an la nei le ya khami kampal tlang kha chuan in min sponsor thina institute mountaineering course kal zo khanin chuan in e chu anin min sponsor chuan sarkari na minzuk institute a minzuk dil sak chuan in e olsam de lekhen seat te po mu theya chuan chu ti ni lowa an e poisa nei ve pa nga ya e vaijing a te po tong te po thiama mani zukin hai kok thei chuan in online hian a dil theya online a dil ro chuan in tun din hun soi tai lang NIM ka juk thona thina khanin kumni waiting list som to chuan kumin sang hi som ni a hianin course an ran thei lo wangin tuna confirm ho zo khan bek leng kum thum waiting list anom to ni chu chuanin HMI khwanin thariat waiting list som to khang ho ka juk book ka juk ti ve nga ya ani tak chu e kan ngai angot kha alo ni big lawa mountaineering hi ke pon thil ol samdeu tura ka law nga ya ma se karin ain alo how taka a step akal kong alo thui box a he inge e zonna tlak le e lo tling tur hi chuanin kan thil ti apiang te ti tak zet le be dong lova kan be chang te angai ve boka e chu wan chuanin mountaineering lampang hi mizo chalai te po hianin e achak tam takan omanga mizo chalai te ta na han ti chi ni inisha em e zon tlak thil kan ngai to na sa thing kho me kan no pan lai to chuanin ngai da nga do hi kan ne ve te lekha zir sang du tu lomai lang i ka lai na ka that tho chuanin chu ka mu thong ti ngai da ha kan nei ve thina India kan om su jan thei lo ti ka se to ta tu na ran ma se i mountaineering e zon na mang shim tum hang ka chu ka zir boga chong ka zu mu ta reng boga instructor kha i tu na hian kan chol san to na in i chol san an mani ke ma tho chol san kan ya na ka mu renga chon i midang mi zo ina kan ti chi ta kan ni aka se na chu i kum makal lowa mi lo pate de hlek mai lang kan tumpui te kha mishing dang paliam pui ni lowa ma ni kan ta fa i mish kan ti thei chi tak ni tura ka nga ya midang ne na va in be vak kha ni midang ne na va in be vak kha no ma ni te ma ni kan in post thei te da na zer kha ne ba ka Mizoram tlangram ani lo ka ti rol khanin tlangram hi ala ni tho wa hianin phai o mai chan chance kan nei tha step te kan nga tlang no chu step khal to angar nga he kan ni leng leng tiang a hen kan nature ngai hen kan lo nei lu tu ka he advantage tu kan nei tha hai la chu ta thok boy hai la chu ta chan thok te hi boy duwa nei to na te toy tum lu te hi moi do kha nga chuan tlangram na tlangram mi na chuan i chance chu kan nei tha nei tha tak kan ni etero kan kongte a chuk chawa e kan kal na kong ringot profit na thamani etero ke ni dan ram dang te i phai ram te ngai to chuan e ani le team ang hian an omve chi tero mountaineering how hi thine kha David Zong hanga ya te ho lon cho po khan notice te mania chuanin e tu ha kan me che kha la rin tuangi khami lon te po kha NCC team ania team ang do zelin kal ani le mizo te a hianin mountaineering expedition team hi kan nei ve to ngai kan nei ve to mana hanin kum kan pian nu de lo sang kha ko somre pakwa khanin i mizo team khat kan nei ma sak ber na nia i Alpine Mizoram Alpine Club ti hanan ne NEC atangin an sponsora chuanin NEC a sponsor ba ka khan Mizoram i state sarkar khan eng mo za kha chu tum ve tura kan nga ya chuanin anni khanin bagirathi true an juk lona an leader kha pumoi te ne tu thleng pumoi te zoron na tui khome tan thila khona ma chuan chu Mizo chuanin sang kha ko som ko panga khanin i a team ngai tho ang khanin Mizoram Alpine Club tho kha an omle ma se member te khachun dang ta dewa an leader kha ka ta chi lo saru te sarmadi na tuna sport department la thok te ho son nia anni khanin e mauna bigamen an launch choka sing hi le sang li vel ani asang khomi khang te kha chu mi hnu a chuan kan nei le tare re lo me te po hi han nei le chu cha kom Mizo thalai training chok advance
chuak kan om le nual to a ani tak chu ni allan al nei le thoi tu rai ngai la tro tyang te po hi I mason na zel ania ani le hei tlang lon chuak tam tak an om to ta mizo kher lawa po chan midang tam tak chuanin a next level akha kai san kha an tum ve zel ta ai sang an lon chuak masap ai sang te chuan voi khat lon chuak to ban san ta hei ti zum tum to lo ti hi an om ve him ta bok ta hei mani chu kan poi mo ve kan ni chinei soi to ang chuan I soi to ang khan mani chu thu shan lo ni ta se enge adang han lon a next level han kai le chak na thin lung put na chan tur te kha ome mountaineering a hian mountaineering hi ne addictive lu to ga kan lon la tlang kan han om lai chu om ne tlang om chu tu na hian hei thasi kan ne tu na khawat te chu nep ta kan ne tian -10 na te -5 a te chuna po 5 degrees Celsius a te kan oma chun ni sat lai pon a om lai chuan om hi kan han ti ve do le kan tun ba khi chu ko lon to lawang te hi kan ti kan han hoa thlan hi khat vel ina han om ni chuan lon chak le zek ang hen kan om le chan si kan zong le kan lon tur hen kan in kau le thau thina ni ani le hlo te an pe ve chi ne khatiang nga khan alon swak am te hi chu loman boi thak lai tak chu ne mountaineering game dang ang ni lo ka ti ha ni football bo ka soi le tai lang football chu heta mi puin an en theya mi puin ticket lu man po ticket ta te poisa ha lu ta ni mi puian oma ma se mountaineering a chuan mi pui kan nei ve lo tu ma mi lo aw phur tu po nom lo a chu ta kara a hnu a lon chua entinanin Mount Everest te tlang lian tak ang thi ho kan lon chho kan ni chuanin ti dan chu hei so ka te pon lo man te po an pe a kan lon chhok to te pa ni pon pe nge ya ma se khatiang ni lo tlang sang be tho si a thak tak lon chhok to ti ta ni ro chuan ti chan si awang de ka in el na ni lo wang yan ani tak cha chu wang chuan mi tam tak te pona han ti chun zum chak na khan nei lo ve te po chu tlen chuan om ve deu mai thei ru om ni chu tro hei hun kan nga bak to bok si lawa ma se soi tur le sha chak kha kan la nga bok sia hun dang tan kan khe ka nga atop nan mizo chalai te na mizo mi pui te shim na kan sha tur poimo iti kha min han soi sakla tam khom ma en lo ma saber jan tlang lon in ti hanin na chi na ka sei to ha re ek tlang lon ang vel han ni lo ti ka min se sak se la tlang lon tak Himalayan range alon ang vel re tlang te ka chula hau tak lo lu tu me chia e ma ni ang te po kan na lon swal ve the ne atlang lon lo chu ni chong ve la janin mountaineering ha hi Arizona na tla kan ching han ka sei fiat lo de me the Arizona na kan phang du ni cho Mizoram chunga chona om lo ni mai the ma se mountaineering advanced coastal kan zo to ni chuan in India ram chunga nge point na hi min offer tama en lo course zo to chuan in Antina South India siang ni vela tran turang chi ta pon tran na chu siang ni lo ta se a chelu tuk lo ta ni om man fer han lo ve lo ti zui zela Arizona man tlak tak ni ka sia ani tak chu mizo chalai te pon game chi shang kanin ti mu a tuna te po gym te kan kala kan sek to kan fit to a mountaineering lampang te po hi tui chau zeli la ti kha ka than cha du chewa thil hau tak chu ni thau ma se mani tumna kat apoi mo ani china asoi angkhanin mani kan poi mo bera mountaineering a chuanin chu wang chuan chalai te ta na chauna petu ani nge kan be ole tun chu ma chuan khati zom kha du tok phot mai la hun danga hun rem chang kan la nei le be sei la hun chatak min pe a kan lom lu to ke a keni pole